ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule ritlangin min hanbo boy ve le tlat maya du angin karon chunjom lok theilowa in mi hriat thiamna ka nge na cheu hai ko te in phiar rukna episode thumna ngai thla ho le ang o ni kha chu sa kho peng sang lo om thar ta chung changa lal ina in mu khom na mi che sang sang te ko khomin an neya ana su pui thiam lal lam hoi chuan enge irua mandan le engtin nge kan ti chimi theyang le ati a pui thiam lal chuan aman theina tur chan thatok engemaw kan zon renga tu lang ama ero chu a hruai tu pahnih emolek po kan man theilowa adang zongte kan ti tivek emo ani si chuan khopui hi chule kan chho san tir theipo chu anima na ati a atuk le a chuan hagya tha chu man mo takin lal in lama akalta a ana sanne na chuan thu aron thlen le a Nazareth Iswa zui tu te zinga hruai tu pani petera le zohana chu temple police hoin an manta a temple gate bula boina an siama kutdo ke bai po kha a in nam noi ve a mi pui tam tak temple kailon vela lopung khom ho zinga chuan petera chuan thu ashila sadukai tele temple pui thiam te an lo kala an ron man ta ngal mai ni tuna hian tan ina him takin da an ni a ma se nak tu ka ro rel tu ma a chuan hruaian ni ang ati a hagya tha akal tak nu chuan anas chuan kai fa lam chu a hoya nak tu ka i local le don nya i thei don lom ni mo phurna kala anga tabithi chu i min thei mayang ati a kai fa chuan kalo kalang ti in nuam ti takina ho ve ta a ina thlen chuan tabithi ne na thil lo thlen dan le atuk le atana an thil ro man dan te chu han hril fi azung zung atuma ma se anupuin phur lo le thatho lo taka alo dong song chu a muta thuta tabithi chuan du takai fa khonga in inat na tor hnung berle i lo that chho ve deuh to dan te hi hrengreng ta che engti thei ilani lo hi doctor ke en kol tir le ang che ati a kai fa chuan nilove khonga in tilo ram te ka thamayang tuna hian kamungal mai don alom ka chol ha dam hle to don naktu ka chuan ipa in mo phurna chu akeng ko mai don alom ke chuan thil om dan kalo thlir ve satya mai don alom ati a tabithi chuan enga tinge heng mi te hi kongtin re nga do dal in tum zel lem ni eng thil sual te chiam nge anti mi ti hlum te an nei to em ni an suam to che em ni engwangin nge ti nat chu idu em lem ni atul na om lo e mai temple bazar po an khoi poi ngai lo ani lom ni ati a kai fa chuan du tak chutiang ngot ani hleinem an ma ni zui tu hi an lo tam deuh chuan engemaw tak ipa hian a thlen a hlau tlatani ati a tabithi chuan thlek na lam tur po a hrebik talo hle a chan po a chang ta lem lova iswa chunga ro an rel dan te nitam tak a pasal dam lo khumbula a man tak thu te chu angai to let neu newa ti chuan zo ani thu soi te kha a han ngai to chunjom ta zela zo ani le a thian te chu an dikani si chuan a pasal le a pa chu an diklo ani mai don lom ni atuk le a chuan jing taka kai fa le anas chuan temple lam an pan ve ve a ro rel na pindana sanhedrin honen an in mu a zona an pek chungchang lo hriat pui turin mitam tak asoma sadukai te temple pui thiam te le ama chung khat leina te an ni deuh bera mitang te churon hruai lut to ula kan lo endik to ang chu ti in anas chuan temple veng tu sipai captain chu thu a han peta a tang pahni te an ron hruai lu chuan ka hne na thulo thleng thin in thil ti thin te hi eng thil ti theina le tu mingin nge heng thil hi in ti thin min hril ro u atita a petera chuan mi pui te chu han en kwal te te a tharau thiang hlimin akhata an hne na mi zong zong ho tu te u upa te u mi chaklo ti that thuwa he mi hi engwangin nge alo dam tak ti in voina hian min chhuah chhal chuan nangni zong zong in shero u Israel mi zong zong po in shebok ro se Nazareth Iswa Krista crossa in khenbe pathianin mithi zinga ta akai tho le kha ama aming nge in he mi hi
heta in ma a damin ading ta ani hi nangni in satu te u in lungpai akila lungtang kai ber lo ni ta kha ama hiani e midang tu ma hne na chandam na omlo van hnuaia mihring sakzingan min chandam tur mingdang reng a omlo ati a chutia an soita ka chuan mipui te chuan angai na an hrelo hle a anas po chu a thinarim ta hle a mipui hne na tanga ti dan kong ko mu tu an ombe sei takin a phiruaya ti chuan an in khom po chu thunun hlei theilo te a hlau tarum rum zoka anas chuan tang te kha hruai chuak te u kan han in beron khom lok te ang ti in veng tu te chu thu a han pele a reilo te a kan ko le thuayang ati a ti chuan petera le zohana te an chua fel nu chuan kaifa chu rotna siamin aron ding chuaka atir chuan zoi de ulak hian a han soitana ma se a oki chu asang tol tola athu soi chu nem nge pui se ti deuh tak hian a oki te chu ti ringin a phur hle tamaya heng ho hi mi hlau om takan ni kan nuai bo ngei turani ang Jerusalem atang hian kan not bo ngei turani mithi to mangin chandam na an soya tiang reng reng chuan tempula pathian biak na po an lati kholo mayang beng cheng nuai kara po hriat thei ngei tur ring hian a han awa ati hlum thei dan kong kan hmu ngei turani keizong ti hlum bak chu soitur le rot tur kanei lo ti in reife a soinu in mengsen room le thohuam huam chungin a thuve ta a then kha chuan kai fa thu soi chu an thlop hle a then kha chuan an hnial kal tlat boka Sanhedrin in khom dan kal phung pa ngai angin thu po chu an in soi chok diat hlama atopa chuan ho tu za om tak mel pu pakhat hian atam jok soidan tlang puila khomin thukhai khom na a han siam ta a u nau te u i man mo lo phot te ang u he ke bai an ti dam ta ka tang tele thil mak thang tam tak ati te hi Jerusalem mi zong zong te po in an hreta si a keini ngei po in ni tin temple gate kan hmu thin kha he mi hi anilovem ni keipo in kumsom ni zet engma ti theilowa thu hi ka hmu to ani tuna hian dinga kalin hlim taka azuan ta khe chutiang thil ron thlen tir tu chu engtin nge kan ti hlum mai theyang ni hei hi ka thu top na chu ani Jerusalema thu soi to lo turin le chwa san turin thu pek kan siamanga ti chuan a chwa san ve mayang Galilee a an kir le chu kan be sei tura ka ngai ani atita a ti chuan tam takin rem an ti pui ta boka kai fa le ana satan po rem ti pui ve mai lo chu kong dang a om chuang lo petera le zohana chu ro rel na pin dana chuan an hruai lut le ta a anas chuan changret ro thian nangni pani hian mi pui ma a thu in soi to turani lo tu hne na po isua minga thu in soi le hi khap tlatani choltir in ni chu a han ti tarat maya temple ga tho chuan hruai chwa mai an han tuma ma se petera le zohana chuan mi pui lam chu an han ma chona pathian mit mu in pathian thuzom a in nangni thuzom adikang mo ngai to ro u keini zong thil kan hmu le kan hria thi soilovin kan om theilo ani e anti a ana swan soitam du su zil na nung ber ka pek to che u kha iswa chanchin in shil thin kha ban san ngal ro ti in akut zaizirin chhuak ngal turin a han shila kaifa ero chu a thut na nga ya ala thu renga anas achu kongka ading vung chungin sadukai then khat te hne na chuan adak zo a kaifa thutna lama chuan alo pheya karualin ilo kirdonem engemo soidun tur thil kan nei ani ati a kaifa chuan kachak to lo riawa ta hian ka chol ri mayange kan in lam kha min vatlo sak turin kaltala a soizo ma chuan anati lutuk chu a hmai te chu a chuar nok tamaya a oma a in tham ngota chuata chuan atluta noka ana suamang ang ta hle a han kai tho antum thina ti po ati che hlei thei si lo min tran puiru tu emotal local thoi te un ti in a au ta chul maya a au thoma chuan temple veng tu man mo takin alo tan luta mi pahnih aron hruai boka
ti chuan inzon na hlang an la ngal thuaya kaifa po chu buai takle har sati tak chungin hlanga chuan an mut thei shama ga tho chuan kaifa chu an zon hota a Anas chuan ma a hruai ta a in an va thlen lai chuan tabit hi po chu alo wak chhuak ve daya darkar khat emo chau ala liam tia khan miriaminen khopui hluilama bazar tumin an local man cha Anas chuan thil a han enfel masa zung zunga ti chuan in chhunga chuan zon lutin ama ruma akhuma chuan an mutta a gat pakhat chu isakara ko turin an tir ngala ti chuan doctor ngak chuan an thuta thapa kaifa chu a room deuh dut renga thok po a har sat deuh hle ti thok po a har sat deuh hle thin ni hian alang boka engwang kher nge doctor chu alo lan lo tia ngak lel takalo thira minute somthum lek po darkar khat luk zeta anlo nin to lai chuan isakara po in thom aron nei veta a Anas po chuan ama lo muturin pona achhuak ve wata I local thei chu kalom ngot mai kaifa in aizel na shan anei le tlat maya I envel chung chu keipo heta omdeu ri katumang ati a doctor chuan I kal chwa puyem ni Anas chuak wak lo tura kati asin mole ati a Anas a ero chu zoldo takin isakaran kaifa an endik vel lai chuan tukver lama tabithi lo holo thirin avei tho thowa akal pel to thil te ngai to azuin chuat dunga chuan avei ton seka engwangin nge he thil hian min khoi viau chule taralama engati nge thamwan na kanei tak tlat lo mai le Nazaret Isua hi ani phot mai chu lawa chuan buaina chok chuak tu ho hi an ni le a enge ni le ta angai tu ana chu tabithi lo thleng ta chuan aron ti dang lam ta a mu alo she de hle mai nge a tabithi lo thleng chuan apa hne na chuan engati nge hitai omte tlat kaifa emni aron ti ngal maya Anas chuan ni e kadu tak adam lo le tlat mai tuna hian doctor nen an in enkol me kani ati a tabithi chu ain nit ngal hlapa apa korfuala chuan a tham ngal noka o kapa akal chwa karem ti lo te asin eng aya ngemo kalo kal tir tak ni o ati ta vong maya Anas chuan ommai mai ri te tabithi ka fanu nei chun chol ha dam deu ri amamo ani chutia ati lai chuan isakara chu damlo pindana tangin alo chuak ve che boka Anas le tabithi omna lam chu aron pan thata a Anas chuan a thaze lang chu mo doctor alo ti a doctor chuan zoi muang fia fel fek fok tak hian Anas an atlin talo chan thei po ani talove atho achol ta achat thafel ani tamaye aron ti tamaya reilo deu chu athil soin a khoi dan tur han ngai chang hian engma soilovin ading tarenga tabithi chuan athi to iti na emni a in sum zo talova a tap chuak ta homa a khur zoi ngala apa chu apom ngal chot boka engati nge tempula ti chuan avakal kher ni engwangin nge ani po chuan akal tur chu alo dan si lo engwang nge zo na hlir ani tamai si ti chuan kaifa chu ropui takle zaom taka an voiliam tak no chuan Anas chu temple lama poithiam lalber na chel turin akalta a heroda hena thilpek lian tok takle thucha athon ngal boka hunrem chang masabera ti dun adu thu a hriat tir ngal boka ti chuan Gamaliela muturin akalta a Gamaliela chu dan lama zirtir tu rura tak Sanhedrin polami ani a Petera le Zohana an manni po khan atel ve nge a Gamaliela nen awathlen chuan a hnena heng pol sang Isua zui tu te ho luar chho dan hi iseve thowanga muntin maya hian an omni in alang to a sunagong le tempula te po ni tin hmu tur an om tamaya poithiam tam tak te phei chuan an zom viau le ngala ati a Gamaliela chuan Anas kasheve takasin alo ti maya Anas chuan then khat te phei chuan mosia dan te hi an hre ne hle maya
kami le sa tam tak te po in an nyal hlei thei lo mi pui te mu in chan tha an chang jok tatlat mai ati a Gamaliel chuan chung te po chu ka lo hre to bokasin ati le maya ana chuan izir tir tu te emo zirlai te emo zinga chung mi te han nyal kal thei deuh tur le kan nam le sa khwa han hum hal thei deuh tur tu emo mi han the chua tur i nei lo mo ti in a han zot ta a Gamaliel chu a han ngoi deuh wangwanga ana chu angai na chiam lo hle a chan chu Farisai polami te chu puithiam lalber mun lua theya omtir ve adu wangani ma se chulam chu ada thari turani tun hi hun khir khan lai takani tempula pol le pol in hir ngona satya mai pe alam thil anitlat ti hian aron soi chuak ve ta a mi pakhat chawani kashiat chumi chu zirlai ka nei to azonga chuan a fingin ala thiam ber ome in hnial na lama phei chuan a thafilor hle ang amit meng andang lam deuh hleka Farisai polami anitlat ti in an soizom le a ana chuan apoi chuang lo tu nge chu chu alo ti a Gamaliel chuan Jerusalem a hian a cheng ve lova tarsa khwa atanga local ani a kumkhat zet chu aliam ta kasikula azir zo no in an kholama chuan a hole ta ani kha a ming chu sola ani atita a ana chuan achung chang i han soita ka chuan ka hriat to mi ani chu zirlai fingle fel tak in hnial na thila phei chuan man tlak tak tur ani iti mo kha engtin nge heta kan ko theyang midik takani chuan in sen vak po angai don lo chu ati a Gamaliel chuan apa hi kumtam takkalta atanga lo mel hriat to kani a lekha ka thonanga sola chu ka hnuaya narun thok turin ka nge nanga ani tan po training na thatak ani ngal boxi ang ole a local nge yang ti ka hre chiang ani atita a in ngai sakna Jerusalema sola tarsas kho atanga alo kirle chuan Gamaliel school apanding ngala apuhlui po chuan phur takin alo dong songa chutia hlim taka anin kombor bora emo a inti hlimna te an nei zo chuan Gamaliel chuan lekha athon chan te chu sola chu a hril ve ta a Nazareth iswa chungchang thu atangin thil an soitana temple bazar aswa samdan te rorel na ma a an hruai dan le rom ho kota athi tak dan te chu soi chho zelin ma se kan buai na tak chu hei hi ani azir tir te chuan thi na ata thole ta ni in an ringa tuna hian anung le nge ni ti an ring tlatani azir tir te nen hian mi sang khat borvel zet chuan chu thu chu an ring ani ti kashia a ana sian chu thu chu alungai puitlat maya ama puiturin min som tatlat mai si ani hi na tho tur lian takin a muak ta che ani chu atita a sola chuan han tho tan mai awachak om to ve tu nge han biak ron masak tur ni ang ati ve maya Gamaliel chuan anas anne na kalin ama chuwa mungal maila alo ngak reng to nge ang che a han ti lai chuan sola mai chu alo war deuh vek maya ma se engma phei chu asoi chuak lem lo a fanua pasal kaifa athi ta ka tangkhan poithiam lalber ni na chu a chel tari a ati a sola chuan kaifa thi thu a hriat voi khatna alani chau maya engti khan nge thi a ti ina zota Gamaliel chuan kalhen ku tatanga damlo kha ani a ma se Pentecost ni khan athita a khongai thak ngot mai kum khat emo chau an la in nei man asin mole ati a sola chuan puithiam lalber chuan heta ka om ti asia angem engtin nge ama hmu dan chu ka ngai to ta kang ati a Gamaliel chuan ilo thlen thu hi ka vashil to a alo be sei hle to angche ati a poithiam lalber thutna pindana sola lut chuan poithiam lalber chu zamna nei map lo hian chibai a han bok ngala ana swam Gamaliel ne na tanga soimoi na le fakna na men lo nen i local ta a adot soi om kala hrengai lova athil soi zong zong te po adik ngei ka be sei alo ti a sola chuan angai na ashelo ang reng hle a
ka thei tokin ka beyanga han tho tan ngal buan po ka chak ngota sin ma se thil kal to dan shet ve chu kamamo hle ang Gamaliel chuan thil lo thlen dan zong te min hril thei tu thaber tura angai che ani ati a chutiang fakderna thu chuan Anas chu ati phur ta hle a tite kapindan bi ka ilutte photang thil omdan zong chu chuinon le vek katum don nia ati a ti chuan kai fa le Anas an thil ruam manna na an lo man fo to na do kan kil dun chuan an thu ve ta a tuna chuan naupang te farisai kulmuk taknen chuan an thu dun ta a Anas chuan sola chu anna thata ka thok turin a ruat fel ta a isuan temple a ngai sak dan te ti tloma a om tur thu a soilok dan te a shil zela tin an man tak dan te ro rel na ma a an hruai thu te chu a shil ta zela an ti hlum na chungchang thu a soilai chuan rom hovin a thi na thu top an siam tak chungchanga mo phur na ken tlang tir tura pilata a thlem thu thei chu a chapo pui viau boka ma se a buai pui em le aril ru zong a manna rom sipai howin van tir ko thu an soite chu sola hne na chuan a hril du lem lova thole na thu le sipai te thamna an pek thu po kha a thup tlata ma se heng zong te hi chu thil kal to te an ni a kan buai na ber ni ta chu azui tu te ho nazarin kan ti tak mai ho te hi an ni chung ho chuan bum na thu te mangin le boplok tak a thu soin iswa chu mesia angin an soi thina zantin mai heng thu hi sunagonga an soi thin ani ber mai Jerusalema ngei po hian chu adikani Nazareth iswa chu pathian mi ruat te anti thol juda te lalani anti thol a che thei angjong phei chuan sangtam tak an ni to a kan sa khwa le temple tan ngei po hian an hlo om thei ta ani heng mi a pui ho hian mi ti chelawang ti soi thei ani talo ti in a soi zom le ta a so lo chuan heng thu te hi Jerusalema sunagonga te po anzir tir thin ni om tak kha ni soya khoi hmuna che ange isha em ti in alo zot ve a Anas chuan sola mel landan thir rang chungin zoi muang hian hre renge I thing tlang pui Cilicia atangalo kalte in mu khom na mun hi zirtina diklo tak lo trai dar na nar chu ani asin zirtir ho zinga pakhat Stefana anti chuan kar khat lai mai chuta chuan ati buai to a tuma midang han hnial thei anam si lo a in le tir chur mai ni chulai chu han khoi tan nan chuan a that ber chu ka ring ati ta a sola Gamaliel hne na akir le chuan aril ru chu zo na hlirin a khata ma se Anas athil hril te chuan aril ru chu ati pau khau tir hle boka Gamaliel hne na athil hriat tak te chu a hril ve ta veka dan le zol nei te thu tan chanin chia a cham ta boka Gamaliel chuan ka fapa hei hi hrengreng ro Israel ho te zinga hian nitam tak hetianga zui tu neya rongbol hi tun hnai maya te po khan an om to thina chutiangin tuna Nazarin ho kan ti mai po hi han ngai chang deuh ri phot ila heng thil hi pathian thu ang ani chuan an ding chang nge yanga ma se mishing thil mai ani chuan an ri ral vele mayang ati a ma se sola ril ru ero chu a hne lem lova sola chuan ni zirtir tu ithil sei chu midang te chungchanga chuan adik ani mai theye ma se heng Nazrin mi te hi chuan kan nam le sa kho in nga na an khoi tlatani mathei lovin pathian chuan athu takatanga kan din na a min pui bokang ati a chutia solan iswa zui tu te nasataka dodal adu na mel Gamalielan a han mu chuan chol ni thlenga nga ria an in mu khom na masaber thu chuak chu ngai chan ri phot tha in a seta a an in maton huna thil kaldan chu anem deuh thei mai a ring po chu anima na ma se arin lo dan takin thil chu alo thleng tatlat mai sola chu Stefananen namen lova an in nya lawanga athin rim na chu han thup borual ani talova
ti hian aron ti tabor bur maya khami kha nungtla kanilove pathian soi chetu ani a temple le kan dan te asoi bor bang ani athinge ngei turani ati a chumini atang chuan sola po chuan Stefana ti hlumna hmanrua tur azong ve tanta a ana suan sola thil ti dan te chu tha ti takin alo thlir reng thina solan aron tlo hnu chuan ti hian angai tu zuin aril ro chuan ti dan tur adap mek zel boka Livia chiami mai ani si chuan thil ti thei ani don si lo Sanhedrin ho in khom na mona shwaya thil om dan alo thlir ve chu kati sak thei om chhun chu ani tamai ani hi ole kan in mu khom le huna athu hriat angte soi ve turin ka kowang ti in aril ru asiam ve ta a sola Sanhedrin ho in khom na mona atel masak ber tum chuan thil dang tul le soi ho tur thil te an soi ho lai te chuan ngun tak hian alo ngai thla a chung mi pui za om tak tak te chuan an exam mai alo hlau ai ma in makti na in akhat ma zoka anas an achan chin tlang pui te soya athil ti le na tho to dan te report tura a han ko po chuan chiang ke kok le ne deu takin a han soya athu soi te chu an lo hriat ve vek to hnu anina chungin iswa zui tu nazarin sa khothar lo chuak te chu dan le temple ta na an hlau om thei dan te chu chungtlak deuh tak hian a han soya heng mi te hian kan sa khwa hi an lati chhenge dona aremani chuan Jerusalem atanga no chhuwa theina tur thunei na min peturin ka nge na cheu aron ti ta a sola a han thut chia chuan an rem ti pui thu soi chuan an phun tamur mur maya farisai tar to tak pakhatin Sanhedrin minga thok tura sola chu thunei na pek mai aron rot na chu nyal na pakhat ma a om talova Sanhedrin thukwal pup mai hoten a hlo tlin ngei an du sak thu le atul anga pui an in pe reng thu an han hriat tir ta ka phei chuan sola chu a hlim ngei mai sola chu a man hlel ta hle mai iswa zui tu tam tak te chu tan ina khung turin avai zong tanta a akal na lama piang mai chu a hrang hle zel tamaya Stefana chuan a thin a khei bik hle a sola chuan han hnial kala han man na chan tur thatok a mu theilok si lova sunagonga an in hnial po in mi puite chuan Stefana chu an thiam jok ni in alang bok si sola chuan ti ngai na dang a hretalova Stefana chu ro rel na ma a hruaya a zir tir dan te chu endik tir tha atita zoka ana chuan temple atanga ko na man mo tak adong ta phut maya ro rel na pindana rang takin local ngal ro solan nazarin ho zinga hruai tu pakhat achung chang ngai tu turin aron hruai tlat mai ti in ti chuan akal tak ngal thuaya anas an ro rel mun avathen chuan an thu buai putlu po chu soitan pe sa rengin an lo om to a thu se tu te chuan hemi hian dan kala thu asoi kan sia he Nazareth iswa hian he in hi athia tanga mosia dan min pek te kha atidang lamdon ti asoi kan sia ti in Stefana chu an pu ta a tin ro rel tu ho zong zong chuan Stefana chu an enterenga ana chuan an pu na chu adikanilom ni ti in azota Stefana chuan an zo na anga chang mai lo chuan ro rel tu te chu u nau te u pa te u ti in a han ko te te a zuda te lo chor chhuwa dan chan chin atangin a chui pui ta daya Abrahama tanga tanin pathianin a enkol dan te Isaka thu te Jacob thu te namsom pani in thla chon dan te chu asoi kai te zela Stefana chuan Josepha ai kupta a alu dan te chu fim khur takin asoi kai zela Israel fa te sala an lo tan tak dan te Mosia chan chin le Pharaoh a ngong kola tanga a chan chhuwa dan a han soi te chuan mi pui ril ru chu ati phok lek ta hle a heta tang hian a soidu taka alu pui tan ta a in le biak ina te ni lo thale ram rowa te po pathian an lo biak thin zia te in hi pathian chen na ani lo thu te chu a hril ta a ro rel tu te chu an phuta sek maya then khat te chu an thu kang de uk boka
atopa chuan Stefan chuan Anas alam hoya nataka mel chungin nang po hi I thla tu te ang bok kha ini in thla tu ten zol nei zinga tunge anti du da lo ni mi fel tak local tur thu shil lok tu te kha anti hluma mi tak zet chu mantir tu le that tu chu tuna hian nangma hi ni asin ati ta phiar maya chutianga Stefanan apu na le mantir le ti hlum ti thu a huam tel thu an han hria chuan pu na chi sang ama hek na lam hlirin ring tak takin an awrwal ta a sola chuan an ti hlum ngal mai tur chu a han ngai to le dewa ma se chu pindana tang chuan dim lo bak sakin an nam chuak ta a temple kailona an chuk puya khopui kul kong khar pon lampanin an kalpui ta a kulpon an thlen chuan Stefana chel tu ho te khan an thla ta sapa mi puite chuan an din hwal ta tu au maya chuti lai chuan pakhat hian lung a han chara Stefana chu aron vom ta chor maya chu vele midang ho te po chuan lung lian tha an chara then khat te chuan deuso takin an lo nui zabur vela then khat dang le chuan tongza mo puin an lo aw boka ti chuan lunga vom tumin an puan te chu amalte te in sola ke bula chuan an da a sola chuan lunga vom ve lovin chung puan an da khom te chu alo en kol ta zoka Stefana chuan ama lo in ve nemo tongza mo puya an awa an ti du da na te chu tongkam khatte ma in a chang lova a thing thi a ring taka avin lalpa hei an thil ti swal hi an chunga mo phurtir suang che ti in sola chu hetiang thil ti tur hian alo la in pengai lova anuam ti zong tak ani arin te lul nen ma se Stefana tong trai na le lung oi taka athi tak na chuan aril ru a khoi te zok le a chumi tlai chuan sola chu Anas alal ina ko ani a sola iti thalutuk ina kha na thata kani rorel tu te po in andu ange ya thilti anita ti anshia chuan nangma thilti awanga lo om thei chau hi ani ti kasia ani ashwai tu de midang ro hanrel saktur an la omem ati a sola chuan kapu ka hreche alo Stefana kha midang zong aya han ngai mo om deuh bera chu ni a zirtir tlema zong khopui chunga hian biru an omti chu kasia a ma se khoi muna ma kala mungai lo khopui hi an chua san to po chu ani mai thei lunga kan den hluma tang khan tam tak chu an tlan bo ta ti ero kasia ati a Anas chuan kami ten an puyang chenga an kal nalam chui thwai ula in la khal man vekang tuna ta na ina chu Jerusalem a hian aniri minute khat po I khoral turani to lawang rorel tu ten thunei na an pek chekha mangin Nazarene housul nu chu in chui chuak vek turani ti in thu apeta a Stefana athi tak nu chuan temple vela te po chuan mu thein danglam na alo omta a tuma wal au taka iswa zirtir na thu emo thole na thu emo soingam an om ta heklova solo po chu ni tin tong traya pathian biak ina akal changa thil lo danglam ta a mu te chuan atilung oi hle a chung thil chu pathian du zong ati awanga lo oma angai tlatani iswa zui tu te thil ti mu tur le hria tur alo om tak meu lawa chuan solo chuan a hna po chu zove thokhata a in ngai maya Stefana anden hluma tang khan thla aral le nual to a tlai khat chu adan pa ngain Anas anhe na thil report turin akal le a na tho tur la chu hei ani telin atlem ta tel maya ka na hi ka zo thokhat ta ni in ka sia tarsa khwa a kirle zai rel to ila katita de umayasin ati a Anas chuan sol han chan mai chu arem ti lo hle maya ani tuka dan hum hal thei mishing ala mungai si lova
enga nge khopui danga te kala zuda ten in mu khom na an nei na mun te zonga nazarin mi te chu an chung thu ngai tu tura iron shwai le lowang ni damaska khwa akal le turin kalo ti deuh che sin kami ten chuta chuan iswa zui tu tam tak omin an soya damaska khwa a sunagong shwai tu hne na sanhedrin ho le khathon ka kenti rang chenga an lo lomin an lo tan poi ngal bokang che atile ta a sola lom chu a hmul thi te ading ur maya eng angin nge ka zinanga tu nge ka hruayang ati a ana suan caravan imang theyang ka sipai ten an hruai bokang che kalkonga imamo anga piang chu ka kota a om veka lom ati a sola chuan ka ti ange naktu ka chuak mai thei turin ka inti filtran ngal mayang ati veta a sola chu hemizan ang reng reng hian ala hlim ngai lova zirtir na diklo do dala dan le temple thiang hlim aven himawang chau chuani lova anas an ring lel lo le ngai sang tak chunga mo phurna dang a han hlan le ta chu a hlim pui ani bera gamaliela a shilangem shillo tha in a shele zok phim khur tura fuina thu alo hlan le po chu ani mai theyesin chutia atana thiltluang taka akallaya phim khur tura zilna thu ngai thak vel chu ape talovani an chwa ni chuan ana suzing taka athawa twalzola ame teman thei turin le sola ne na thuron le fuina thu nu nung hlan turin alo chuak ve a an chuak ta te chu a thlir zui vunga marlam kulkongka damaska khokal na konglama an liam ta chu a thlir liam ve ta a an liam ma zong chuan akutin avai luapa an liam tak no chuan amalal inro pui taka chuan alu san ve ta a damaska kong solale apol te lal inge ta tanga a thlir liam no chuan anas chuan apin dan ngai nat em a chuan chu ei turin alu san ta a lung oina ruk tak nein ain ngai tu phur hle a kai fa thi thu le heroda ne na pui thiam lal ber mun ruak chung changa har sat na an nei thei mai tur thil te lam ai ma chuan nazarin iswa zui tu te ho ne a an omta ka wanga alom na chuan aril ru a hne zok hle a tuna chuan thingtlang lama mi te po ati chimit vek don ani sola hi damaska a akal zo a akal le na tur po karuat fel ngal vek tur ani ang ati tur tok chu ka siam sak zelang chutim maya hanchol tiratan zong a ui om lu dewani thil changa ni tin maya anas alal in tlo thin tu te chuan an ti dan pa nga in lal in chu an ron pan le tan sap lama anas chu temple lam na chipchiar tak mai te chuan ati buain bazar sum don na te chuan ati buai hle boka sola te an chhuwa tak ni atanga ni som le pakhat na tuk zing taka chuan damaska lama tanga mi pahnih te local thu hril turin chia hlo chuan apu anas chu akai thawa chia hlo chuan sola te housing atanga local an ni a chhun zan zomin thu thar ron thlen sak tur che hian an local ani a ilo mu du ngei karing aron te a khwalzin pahnih te chu an chaw hle a sakora tanga han chuk po chu an har sat hle a ma se an han in silfai no chuan anas a hne na an hruai ta a kan kalta katanga ninga ni thleng chuan engma boina le har sat na kan tok ri lova aniruk ni ero chuan damaska khwa chu alan phak reng to awangin sola chuan ma taka min kai tho hloma thatakin hun kan manga ni alawan leizol lo deuh chawa khopui kul kongka po kan mu thei reng to a kan kaldan pa nga ye kalin darkar khat emovel lek kal ani to hialang sola chu asakora tangin achuka sakor chu akain akai ta zoka midang po in chu tiang chuan kan tinwal hloma thok le khata eng na satak mit tidel vek thei khopa eng ni ai po a eng zok chu kan vela chuan aron eng ta sur maya kan vai mai chuan konglaya chuan kan tluta phung maya chutia kan tluk phung lai chuan thu soiri kan theta a ma se eng thu nge a soi chu kan the theilova kei chau kadak chuak theilo ani lova sola chau lo chuan tu man an thei bik lo ani chuan o chu a han chhon ve a ti in pakhat jok chuan a han soita a
engtin nge so la chuan ati ti in Anas chuan alo zot ve thuai boka athil soi kala hriat reng chu tu nge ini lalpa ti hi ani thil dang enge asoi i hriat ve Alexander ti in a thian pa chu a han mela ani chuan lu lo thin khum pa in engma hriat ka nei lo alo ti maya pakhat jok chuan asoi zela reilo deuh chung chu o chu kan hre ve a so la chuam thuron soi chu a hre thiam ang viau nge a chutia o in thu aron soi zo chuan so la chu leia tang chuan a thowa amit adel tak tlatawangin tranpui turin angena engma a mu thei si lova mi pakhat hian akaya khopui chung lam chu apan puita a pindan pakhata hian an hruai luta chuta chuan ama le ama chu inbia in tun thleng hian lal i so chu kalati du da thina lalpa do dalin na kalo thok thin ni hi ti in ti chuan midang te chuan Alexander le ke chu ine na thil om dan ron soi turin mintira kan local tanal nalani chung chu kan thil hriat zong chu ani kapu atita a Anas su ashil hai hle a thil hriat du tam takanei ma se chung khwal jin pahnih te chu an chaw to si han ti thui pui vak chi an ni si lova chia lo chen na in lama chuan a chol ha dam tirta a Anas chuan kar khat zet chu voi moi pureng chung le thinrim tak chungin Damaska atanga thuthar lo then hun chu a ngak tare a ama ron tlo tu apiang te chu beisei takin alo dong song zela ma se ama nakal mangpa ngai chung chang ringot mai an ron then te chuan atishil hai thei le a atopa zong solate zinga midang lal ina chuan lo thleng anom ta a arang thei ang berin Anas a hne na an hruai ta ngala Anas chuan lo leng ro enge thuthar alo tivata thuthar makdang lam takani kapu engchen nge ilo hriat to Johanna le Alexander kha him takin an lo thlengang chumo a han ti ve a Anas chuan o thlenge sola chu Damaska a engma mu thei lovin a om ti thleng cha min hril engtin nge ni zel ati a lo thleng thar chuan tuna chuan a mu thei to a ma se min phat san ta ani kong la ka thil kan to ta ka tang kham Damaska a ni thum lai chu om ta a engma eya in atum heklo ma se atne na khosak zel ka tum lain I so azui tu te zinga mi pakhatin aron jong chhuaka achunga kut ngatin heti hiana han soya unau du tak sola lalpa kalkonga ikallaya ine na ron in la rakhan ine na hian min tirani imit khomu na chu siam that le anita e aron ti a thok le khata a han mu theile tamai chu I oi zong ani meu emo chu ati a Anas chuan chu iron hruai hotel nange tuna khonge oma ati a ani chuan tuna khonge om ka hre hleinem midang te ngai sak turin ka chhuwa sana kan vakir le chuan Nazrin mi nen khan an lo bo ta dai ani ati a Anas chuan mi apa enga nge I kalsan apoi zota ani chu engtin nge ni zel ti in rum takamel chungin avin le ta hrep maya thuta ron thlen tu chuan solan Nazrin ho azom ve tak thu te a han hril chuan Anas chu beidon na in akhatta Anas chu khabedom vung chungin a thu a kami chuan vor berle mintran pui tu rin om ber mai chuan mel malama mintran santa ani si a engthil tak lo thlengta angmo ti in ain ngai tu vunga Damaska khwa atanga khwaljin local te hne na tanga an thu hriat te chu a chelam hlir mai ani ta zel mai si a sola chuan Nazrin ho azom satla mai ni lovin Damaska khwa a sunagonga te chuan Isua chu pathian fapa ani thu asoi thina Anas amang ang chuan hagya tha Tiberia vela atir chu ako kir le tangala hagya tha alo thlen chuan Anas a hne na akal thuaya Anas a hne na va thlen chuan Anas chu a hmel alo dur hle a hetiang em a thin rim hmel hi hagya tha hian ala mungai lova Anas chuan mun shan atanga athu mu ang te chu toy kim deuh tak hian a han hril zunga buaina hlir mayanita sola thil ti dan hi kan ti top sak wat lo chuan a at pha mayang Anas su han tim deuh ria
aril ruwa alo ruwa man ang te chu hagya tha ne na thlen rot mai chu a hre deuh ti chu amit menga tang po chuan a hriat theya asoi zum zela Damaska a chuan kan watong to man mai theidon lova I thui hruai te zinga a thadeu ber om thlang chuak la Damaska khwa a chwa san hun ngak thei ula a tha ang governor nen chu thlenri lo mai ula ani hi zong zuda telaka mangai na anei lo te ania ma se so la chu a thinge ngei turani a oki te po chu asang ta hle a athu soile a soitum chu hagya tha tan chuan hairual anitalo tabithi te thian dun ve thung kha lo chui le ila zo anin tabithi mutura kai falal in ro pui tak aron thleng le ta chu tabithi chuan alo lom hle a an lom lutuk chuan soitura barpo chu an shelo loya hun engmati chung chu engma soilovin anin kwa vong ringota chutia anin kwa vong an han in thla ta ka chuan inkom na pindan zau pui maya chuan thudunin an ti tamol mola zo ani chuan ka thian du tak tuar pui na thu ka ron thon chekha ilo mu ang chumo arwang ni a kalo tel theilo chu poi ka tingot mai ati a tabithi chuan nia kalo mutakasin itilom omngot mai ma se thil diklo engmotak a omem ni ilungai mel hle mai thil a felvek to anilom ni ti in azot tadaya zo ani chuan tabithi ilashinange kandin munder thon ziale thlabar thak zia hi Jerusalem ka thiante zong chu an tan tir faide uvek to a thente chu ti hlum emo an ni hialang an man bang te po thingtlang lama an tlan sedar sar zo vek to ani atita a tabithi chuan engma kalo hre ve hleinem helal ina hian katom churuk reng ringot mai ni engthil poi nge omta khonga in min hrilte ati a zo ani chuan ole a masabera chuan Stefana chu Sanhedrin ma a an hruaya chumi hnu a lungin an deng hlumta ani mitha le du om ngainat om takani ma se chu abul tran na chawani ati a tabithi chuan abul tran na chaw a engthil nge ni ngai alo ti thuaya zo ani chu abuai ta thut maya thu po asoi zom theitalwa tabithi chuam ti harle tumin alo tong thlamuanin akut te chu achol sak heu boka nakin dewa chuan zo ani po alo harle ta deu zoi in ti du da na chanchin zong le nazarin iswa zui tu te tlandar tak dan te chu ashil ta veka tabithi chuan imisoi pakhat sola iti chu ati du da tu te zing ho tu berani e iti emni kha khoilama tangin nge mo alo kal le ti in a han zot le a zo ani chuan tarsa khwa atanga local ani karing a han ti chuan tabithi chuan alo en ngun hle a ti hian han chang ve tangota chu thil chu karing theilowani gamali ela sikola zir thina ni a ka hriat mi ani to nge a Jerusalem a om thu kapan men shil lo chu makpo katingot mai kangai na ziala a sheve veksi a ati a zo ani chuan tabithi chung mir thei tak tena karil ru an hne dan hi soipo ka soi chuak thiam lo zo kani engma ti swalan nei si lova temple lama la mirin om tak te an ni hlom thin si a an eile bar thil te ngai to a khosave mai an ni si engwangin nge lung ina an khonga an ti hlum thin ka hre thiam theilo hre thiam har ka ti tak zitani ati a tabithi chuan lal I suwa chu thina ata athole ti hi iring ve deuh tak em ni ti in a han zota in thiam lo deuh tak hian zo ani chu alo thlir renga zo ani chuan enga nge karin lo te lulang ni anung renga atharau po in min chen chil renga sin ama lo chuan nun reng kan nei hleinem ati a tabithi chuan karing lo che kati na nilovin ithu soi chu hriat thiam har chu katingot mai iswa chu pathian fapa ani tak zeta wana khian nungin ala om nge ni si chuan engwanga heti taka har sat na tok tura ama ring tu te ngei po a phal thei ative tlata zo ani chuan chu zong thil chan ol sam tak tura chuan ka ngai lem lova
ma se Jerusalema azir tir te nge hi kom la chu kadu achan pakhata chuam he lei hi kan in anilo ti thungot po hian min ti chiang thokhat tura ka ngai isua kan hne na akho saklai khan aram chu he khovela mi hi ani lo thu asoi cham chi rengani kha tin thildang le a chuan keini azui tu te ho po hian kal chua puan dar zai rel lova ma ni lom na chau kan lo zong lu tuk deuh to po ani mai theiani chanchin tha hi midang te hne na hril hi atul ve to po anima na he Jerusalem khwa a chau nilo khovel pum poya a tho hriat pui tu tur kan ni thu te min hril thin ani heng hi a chan te chu ani mai theyesin ati ta trewa tabithi chuan he thil hi katang takpo hian avarap thlak em sakhwa awanga inti hlum na zong zong tel lo po hian khovela hian lungai na atam to te lul nen zoan Jerusalema omreng mai hi ita na hlau om lovem ni iso zui tu ini ve thu hi an la hre sup don ani atita a zoan ni chuan ka hlau hran love chuza nupui kalani chung le chuza chu Heroda kai zaveng tu alani chung chuan tu man min khoi ka ring lo mi pui poi soi lo hei zo za in heti taka antor lai hian ke hi engwangin nge nuam sataka kalokho sakbik chewang ni ma se tu na chuan katan hon athari to ang chuza hne na khan reilo te thang turin ka in soi to si a Heroda lal in lama ilo leng ve theidon lom ni ti in atho ta uaya kalmai a han tuma tabithi chuan kadu khop mai ma se min ron hriat tir le photla ti in gate lam chu apan puita a thil zo du chepo kanga ta khop mai zo an katan hi chuan iwa han lo thate lul em ani le bang tha mai o ti in an in thla liam ta a ni ni nuwa chuan tabithi po chuan zo ani to tura in bua sai na hun te po alo nei theita a abe sei lo takin zo ani hne na tanga thu cha man mo tak chu adong tatlat mai tabithi mu wat du na che kanei tlat mai thil makdang lam tak alo theng tlat mai vo in chu nu hian ina ilo om do nem zo ani ti inziak na le kha hi alo thenga chu le kharon keng tu hne na chuan tabithi chuan zo ani leng tura asom na le kha aken tir ngal boka arang thei ang bera kai falal ina lo leng tura som na keng chung chuan chia hlo chu zo ani in lampan chuan akir vele ta a zo ani chu kai fa ina chuan avaleng ta a anin kom nge thin boka an han in mu phong mai po chu an hlim dun kher mai zo ani chuan tabithi ithil hriat chak zong takani karing i hriat thiam ve mai to po ka be se ngotani ti in an han in mu phata tang chuan a phul ngal liama tabithi chuan e lo leng ro kadu tak khonga in thula i thulom om hriat te chu min han hril ve thuai te alo ti ve boka chutia an pani chawa an thut tak no chuan zo ani chuan solan damaska khodaya athil to chungchang tele thil engkim a hriat ang te chu a hril ta veka sola ati du da thin telama a in le tak dai thu te chu a hriat angin a soi zela zo ani chuan damaska khwa a ring tu om ve te ngai dan tur chu i hremayang chumo sola chuan mana lung ina khung tura an lo in ngai nge yanga ma se ale alingin isua hi kan be sei mesia kha ani e ti in sunagonga te thu asoi ta dum zok si a ati a tabithi chuan engtin nge chu tianga isoi mai thei chu le nisa le kholum lutukin a em a po ani mai theyasin alati trala zo ani chuan kadu tak chu tianga ni ozong lo mai ama chu kan lo hriat angin a hrisel na po tha in a har fim hle ani ariru po a fim ngai khan ala fim renga solatan hian kan lalpa hian na athokani karing ti chuan mimal takin sola hne na hian a in larta ani karing ani ngai tu ama te pathian chuan hne na thu asoi tlatani ati a tabithi chuam sola chu hankom ve ngei kadu ngot mai isoi hi adikani ngai chuan rin ve mai po katnyal lo hle ang ati a
tabi thi tan chuan hanrin ve mai chu thil har satak ani ve a ama hi Anas afanu Kaifa nupui ani si a thei ang tok chuan han tum thin ma se mishing nun na omzia tak tak mu fia atum nge a in ngai tu awar zo meu si lo sola zirlai ani hunlaia an inkom thin dan te angai tu aleta sadukai te ne na han khai khin phak rual ani lo ti la chu a hre chiang hle boxi a tuna hian sola chuan Nazareth Isua Mesia anti lama chuan a in mangzo ta ni in alang ta si a dorki nirei lo te nu a chuan hagya tha chu Damaska khwa atangin beidongin alo honga an soi mang chuan sola thian char thar pakhat khan an phia ruk dan zong zong a hriat awangin le ama ngei po in zilna alo to awangin sola tan chuan hlau om theidonin an hreta a ti chuan ati dan rem chang an zong ta ni omani Damaska khokul hung na bang sang tak maya chuan arukin bom ranga an thuna kulpon lama an hlang liama ti chuan Damaska khwa chu tu ma hriat lovin a chhuwa santa ani hagya tha chuan heile khailak na min siam le ta chu ani a then khat chuan tarsa kholam an apane anti a athenin Jerusalem lam ronpan angin an soibok si helam ronpan ta tak tak lo ni ta se engtin nge Anas iloti ta kangle ati a Anas chuan mi vervek mi phatsan tu ani a athingei tur ani ringot mai ma se mi pui ti phok lek lo zongin kan ti turani nga de uri a ngun taka en thle thlai ri turani ang eng thu thar po ishiat ang chu min hriat tir thuai thin turani bokang ishe thiam mo hagya tha arang thei ang berin ani mai chu ati a chumi tlai chuan zo ani chu Kaifa lal ina tabithi mu tumina kalve boka chuza veng thin tu sipai pahnih ten an hruaya zo ani chuan chung a sipai hruai te chu ge talo ngak reng turin a hnu chhia tari a chutia zo ani lo leng thut mai chu tabithi chuan mak ati hle a ma se phur takin alo dong songa kawangai thin tak che em be seilo taka ilo len tlat chule alo ti a zo ani chuan ithil hriat chak ve tak tur thu thar hriat kan esin lekha a khan ziak lan lo thazokin ka hria a karon tilang du lem talovani kan pahnih chawin kan inkom theyangem atita a tabithi chuan theite renge a ti in pindan pakhata chuan a hruai lut ta ngala tuna chuan aral muang tok to ange eng thu nge ni ta ati a zo ani chuan sola chu Jerusalem a hian a oma zan in tlai ni tlak nu lok khan khwa aron luta a hanti chuan tabithi chu a phuzoka ma se amit meng chu lomna in a khat ta zoka tabithi chuan khoya nge chu a oma alo ti thuaya zo ani chuan ka hreche lo ringtu dang tenen khoila ya emo him takin an bi ruani karing bardaba ne na tangin thu ka mu a ani hi kan zinga mi pakhat ani ve a kubra thliar kar atanga lokal levia chiami mi hausa takani a ti du da na alo thlen khan atlan bo ve a ma se tun nai lok khan alo kir le ani ati a tabithi chuan angai tu amuk ta hle a sola han kom le hlan mul mai chu angak lel to maya athil hriat thiam lo le hriat du te po chu sola chuan a hril thei mai theye ma se engtin nge a hmu ta kang le tabithi chuan a hnena chuan thu I thlen theyangem min ron mutur hian a lokal mai ngamangem ati a zo ani chuan thu cha chu Barnaba mangin kan thlen thei nge yang ma se tuna hian sola chuan enge ati ka hrecha lova khochung hi antan chuan aral muang lo tak zet ni in ka hria heta aron kirle kher chu makpo katingot mai a mel ma hruang hrau pui puite an om khep khupani ti chu nangpo in ishelom ni ati a tabithi chu alo dak chhuaka ka hria asin kapa pui ro hi alom a hun zong zong hi phiarna na manga enge so puina anei ka hrenek love ti in zalen takin an ti dun ta bor bora in mu dan tur kong sang sang an ruwa man nu chuan zo ani chuan thaber tur ni a hriat chu a han soi chuak ta a naktuk hian Heroda ina zanri ei turin lokal la tu man ngai lo lama an ngai kher om si lova
ti chuan khothima sola chu kan ko lu tanga him takle ralmuak taka inin kom thei dan tur chu karwa man thei mayang atita a tabithi chuan sola chu an lo en thareng lowang mo atana mun hlo om thei tur a hruai chu kadu hau lovania ati a zo ani chuan keima ngein barnaba chu kamu anga him takin thil chu karwa man thei nge yang sia hlorin om tak tak ring tu ni ve te po kanei nuala lom get bula kanda hlomang chu ka phur ta riau mai ka kal ngal mai ange zan in hian barnaba po chu ka mu thei mial mai thei asin engle khole naktuk hi chuan ka munge nge yang ati a chuak ta ngal maya tabithi po chuan muzai arel ve ta ngal maya ma se muthil mai chu harsat ve hle mai sola ne na an income huna ati dan tur te chu arua man lok vela aril ru in zo na chi sang sang te a han la khom vel thina lal i suwa chung chang te sola chu ring tu te ngai sa tu ani na atanga ring tu a alo in le tak thut dan te le thil dang tam tak zo tur a chop khom hner nura atopa zong amu hil ve ta shrama zinga hun pa nga ya miriamin aron kai tho thleng chuan tui takin amuta ani tabithi chuan zo ani te ina kaleng dona ka thom novel kha loching fel sadiam ta che min ron shet tir le huna kalmai thei turin thil lo buat saite ati a so no hervela chuan sia hlo pakathian thil engkim pe fel ani to thu ron shil turin zo ani chuan aron tir ta a miriami le chia hlo pani chuan tabithi chu heroda in lam an pan puita a heroda lal in an vathen chuan chia hlo ho te chuan hun khoral nan ti in heroda chia hlo ho chen nalam chu an pan ta hloma tabithi ero chu zo ani le chuza lo omna pin dana chuan an hruai lut ta a zo ani chuan tabithi ilo kal chu kalom kher mai ka pasal chu za nen hian han in mu ve ula ka du reng reng ani i chan chin hi chu a hre hne ve to te sin alo ti a chu za chu alo bu ve ngat boka tabithi chu awakwa a chibai buk nan a han fop ve a zudami ni ma se rom ho nun phung hi heroda noya om chung hian alo zir ve nual bokani zo ani chuan chuza la chuan chomin kil pui mandon silova apoi katingot mai ma se makarikas a akal ma nge ya a han chi bai ve che hi kadu boxi a thil man mo thak tak a hnalama a om tlatani chuza chu poiti mel deuh hian a han mel le ri a du tak engtikin nge ilo hon le hun kan lo be seyang a han ti a chuza chuan kar khat lai po ka thang bo mai the ni makarikas a nge ka om dona kaisari a ka hrecha ri lova ilokal ve du ani po in kalaron shetir le zo kangche du tak mang thari maile ti in zo ani chu dot tak le du em hian a han fop wonga chumi zo chuan tabithi chu a han buk khum le zawa an in mang tha a akal chuak ve ta ngala zo ani chuan tabithi bana chuan a kaya dining room lam choi an lo bua sai felvek na mun lama chuan an in hruai lut ta a chuza iron mu ve sham chu alom omngot mai ma se heroda ne na akal zo che emopo ani mai theya he kan in mu na ti buai thei thil hi omlo se kadu ngot mai ati a tabithi chuan zo an ingil nei ngot mai I thuron thlen kha kalo mo a sola chu zan in hian alo kal ngei don iti na ani ang chumo kha a hanti a zo ani chuan ni engkim roman felvek ani to ati a tabithi chuan hei nang lal I suami thizinga ta athole nu nge ya a mutu nen kan in kom ta chu ani phot maya lom om ka tingot mai irin dan kha alangai rengani lom ni a hanti a zo ani chuan don lom ni hanrin lo rwal la ni heklo le kalapa ngai renge ati a tabithi chuan tuna hian sola damaska daya isuane na inbia ngei mai chu ka kom le theidon ni in alanga tabithi chu a han tim le deuria sola chu sikul akal lai tang to a ka hriat mi ani thu kha ka hril to che a ama ai fel le tha hi kala hrengai lovani chutia mo se thu te zol nei ho te isai le khabu te chu a soi chwa ve fo tak le ati a zo ani chuan ani don take inlo in hrele to thina ni ti lam reng kalo ngai to ngai lova
nupui po ala nei bik lo ani lom ni ati tadaya tabit hi chuan ka hrecea bik lo enga po ni se ton mathil ani to a pasala han nei le phei chu kadu ani chuang lova ma se mishing nun na om zia dik tak hi hriat chian kadu a ithil min hril to te atang khan ngai to na thui tak min siam sak to a isoi mangin sola hian min pui thei ngei po ka be sei tatani ka be sei tak mewani ati a zo ani chuan atha ani chu in kom na turata na mon tha om tak pin dan pakhat kan nei ania in pia loka kalo om ri anga ma se midangin anti buai che u chu hlau so ang che a thlen po alo thleng trep to ang chu chuti lai tak chuan barnaba le sola chu an lo lut don ta a chutia pahni chawa kot thera kal chu tu wakin an hriat thei an ring lem lova tabit hi le sola te zo ani pindan lo ruat lok to lampana an kal lai chuan barnaba le zo ani chu an lo in kom ve mol boka tabit hi sola ma chon zonga a han thu ta se mai chu a in thiam lo de ruma apa phei chuan hria se engtin tak nga yang mole tabit hi chuan sola i local ram chu kalom ngot mai kan in mu nun ber atang khan thil tam tak alo thleng dang lam to a kai fa ne na an in nei tur thu a hril zan kha a han thre chuak zoka a o te po aloi de hlek nge a ma se nangma chanchin min hril te a top lam atangin soitan la ale zong in i chui kir mai don nya ti chuan a top lam chu ka hrem hasa jok don ani chu ati tatlat maya sola chu a han nui de usaka khoi lama tanga han tan tur nge mo nidon ti po ka shibik lo tak zetani ma se khoya om nge kani ero chu ka hre chiang hle ani kapiang thar to a mana sola i hriat thin nen kha chuan dang tak kan ni ta cholkar thum emolek kalta malam te kha chuan farisai chapo tak kan ni thin ti chu i hria ang Nazareth isu ring tu temana lung ina khung tura Damaska khwa a ipa nge ina mintir kani kha mi engzat chau nge Jerusalem a po hian lung ina ka khunga thitur meu po a karem ti pui to chu i nge yang chumo atita a tabithi chuan sola chutiang lam kalo hre ve hleinem heng thila hian ka bengong tak mewani ati a sola chuan khang thil kha ngai to let fo po hi kadu to lo keima chanchin lambi ka hanlut ila Damaska khwa kan nai ta hle tia chuan thil eng tak ni ai po eng jok chuan min ron chunta a leya kan tluta hloma ka hne na thuron soiri hi ka hreta a midang te po in eng chu an mu in o po chu an hre a ma se a omzia ero chu an hre thiam ve lo ka hne na chuan ti hian a han soita a sola enga tinge nangin minti du da ni aron ti a ke chuan tunge ini lalpa ti in ka hanjot ve a ani chuan iti du da iswa kani hi thola khwa a lutro iti tur chu an lo hril mayang che ti in tabithi chuan sola min lo ngai thiam la he thil chung chang hi hriat chian ka du tak zetani engwanga ine na thuron soitu chu lalpa hanti mai thei nge ini a chu tong kam chu pathian ko na pakhat ani ve tho ani lom ni a hanti ta a sola chuan ani takasin tabithi chu tak chu ani abul pui chu ni Nazareth isu chu zol nei ruat lo ka chu ani a zol nei kan be se ya ming kan lam thin dan kha ila shereng lom ni ila shenge yang chu kan be se me sia chu isu hi alo ni reng mai leya engin min chun tluk reng lai khan chiang takin ka mu in ka hne na thu asoyani ati a tabithi chuan ma se engtin nge ama ti du da tu angai thei tlat chesi a isu an khen be lai khan Jerusalem a po i om si lova ati a sola chuan ama ring tu te chunga ti chu ama chunga ti anga yani ka ring tu po ama ring tu ka ti na tapiang chu ama tina ang kan ni ta zelani han soizom zel jok ila ti chuan khwa a chuan chonghei le tong train ni thum chung zet chu hun kan mangta a Bible thu kalo zir to le hriat to ho te chu alo dik zia ka mu chuak to wara avai mai hian thu inzom le omze nei tak clear mai alo ni a
chutia engma mu theilwa ka omlai chuan makka tingot asin isai le khabu a kachang hriat lar tak mai chu ka soi maya ani chuan kan nat na te chu phurin kan lungai na te po a phur nge ya nima sela ke ni chuan lungai na tlak buaka pathian buaka ti retheya kan ngai si a nima sela ani chu kan bo chiat na te awangin hliamin a oma kan kholo na te awangin vuak thitlinin a oma kan thamuan na tura thunun na chu achunga atla a avuak na vualte ati damin kan omta tabithi ngai thate isu an khen be ta ka kha nangle ke thi na mun tura athi ani ti hi ipom ve thei mai lo mo tuna mai po hian ringla muan na ka nei ang hi inei ve ngal mai theyang barnaba min shildanin zoani po in chutiang muan na chu anei to ani ome ati a tabithi chuan sola thu soi angai thlak reng lai chuan a min ve hle ani ti chu a in sheru reng to a ma se thil han ruam man vel le ngai tu ana hun tlem nei chu adu hle a apa achung chang ngai tu tu anaya ama la chu puithiam lal ber nu pui alo ni bok ve nen sola thu soi lai han pe hel saknan thudang deu asoi puita a tabithi chuan Jerusalem a hian eng angrei nge khosak ilatum don itan he mun hi mun hlau om takani kapa in angai dan tur chepo kasuang to thei mai ani a hanti chuan sola chu anui maya sola chuan ipa chu ka ti bei dong hle ani ti chu ka sia alom ma se ring tu te chunga thil sol tam tak kalo ti to thin anga tile tur chuan ka thei to lo lal i so do dal zonga thei top ka chu ang khan atana na thok turin ka thei top ka chu to jok don ani ma se zir tur le hriat tur tam tak kala nei chewani ati a tabithi chuan tuna po isha tam hle to a kalo ngai sin I chan chin han ngai thlak po nuam ka tingot mai I thil soi te kha ngun takin kalo ngai to zuyange alom omdon ngot mai ati a tabithi chu athowa sola chu barnaba le zoani te lo inkom na pindan lama chuan a hruai ve ta a cholkar khat aliam trep ti a chuan zoani po chu kaisari a apasal chuza tlo turakal atum dewa tabithi hena chuam kaisari a chuza tlo turakal katum dewasin hantlo ve zok kadu tlat mai in mang tha mayang I thave zel to ang chumo ati a tabithi chuan han kom zok che chu kadu viau na in ti buai rei che ka hlau bok si a sola ka komatang khan chhun jan zomin ka ngai tu tereng maya karil ru a hian thil dang aleng mol lo reilo te a khian keipo zopa kho a kalo tum ve deuh bokasin tuipui kama in kaneya afian rial tha in tu man min ti buai thei don lovani ati a zo ani chuan awamak ngai ve chu alom omnasa ani chu itan katong trai rengani ti sia angche lalpan aseto che ani ati a tabithi chuan iti tak zatem ni mi tu emo katana a han tong trai ve mai tur chu awamak don em katon voi khatna ani hial ome ati a zo ani chuan nui deuh sang chung hian ka phul le hlut thina kalna chang ka hredon hleinem le o takana zopa kho a chuan I suaring tu an om ve angem le ka zong chuak ngam ve e mang chumo tabithi chuan alo ti a zo ani chuan ka hre che lo na a barnaba chuan a hrenge yang le ka lo zo tanga an om chuan ka kalma in karon hril le angche ati a tabithi chuan iwa han ngil nei thin tak em taka zopa kho atangin kaisari te chu naite anilom ni kha min ron tlo ve zau theidon lom ni ati a zo ani chuan te reng mai katlo lu tukang che tuna zong ka kalto tak takange naktuk zinga kan chhuakanga ma se barnaba chu kalo mu anga chanchin chu karon hril nge yang che tabithi mangtha le pathianin malsom chero se ati a ho san ve tari a atuk le jing zo ani te po sipai ho ne na kaisari pantura an liam fel tak nu lok chuan zolko pakhat hiam le khathema thu inziak tlem te keng chungin tabithi nen alo thenga chu le kha a chuan ti hian alo inziaka tabithi zopa khwa a imi mu tur chu simona ani e ama chu tuipui kama cheng savun siam tu ani a nasatakin alo pui theyang che zo ani ti inziak he alo ni a
Anas po chu ala buai hle zela solan aphat santa chu na ati hle boka afanu nei chun chung changin aril ru alu ave zau zau reng boka zopa khwa a kaltura a chwa ma lokin an han in chi bai lai le mang travel lai te chuan anas chu atim uai uaya anas chuan tabithi engwangin nge chu takal chu itum tlat kherni tlang lama I in te khi nuam iti tameu lovem ni ipa tarto tak ne na in hnai hi idu talovem ni atile ta chuar chuara tabithi chuan kan chol ha dam mai donania kapa min mamo te chuan kakal bo rei lowang ati a apa chuan engtika nge ilo kir le ang ati a tabithi chuan ka hrecchia lo khothat deuh huna po anima na tuna tan chuan mangtha phot mai le ti in apa chala chuan afopa zoi muangin lal in chu achwa santa a an in mu na hnung ber ani tur reng an shelova anu rei lote a chuan zopa khwa atang chuan tabithi chanchin an secret agent pakhat ne na tangin an reta a chupa chuan tabithi chu nazarin ho zinga telve a amu thu asoi tatlat mai anas chuan hagya than ne na chuan kan mi khan a hreswal deuh ani nge yang mi tu te emo a bazar kalna a abia ani lekang chome ilo lein a bazar ve nge om si a ti in an report don chu an clear let do na ma se tabithi chungchang report na chi rang chu alo then bel ta zut reng box si a tabithi chu isu zui tu te zinga mi ani veta aming po dorki ti in athak to nge ani ome ama ina nazarin mi te somin trong trai ho na le pathian biak ho na te an nei fo thin a hun zong chu ring tu te zinga mir thei deuh te en kolnan amang thin hetiang ang deuh hian thu chi sang in report alo theng zut reng tamai si a atopa anas chuan tu man a hne na tabithi chungchang thu soito lo turin angen ta a alal in ro pui taka chuan thu in Jerusalem khopui chu a thlir vunga Jerusalema miro pui le thil ti thei tak nia alo in shet na te chu alo re zota ne in a om to ani ti a hre chiang hle alu adom vunga a phun no a sola a han ni phot tuna ka phonu nei chun tabithi Nazareth Isu inne ta e ole tikhan high court ta in phiar ruk na ti chu alo zo le taria min ngai thak sakawangin kaloma reilo te a thuthar ngai nom tak nen kan lo let le thwayang